Kpop group te hian an hlawh anin sem thinem Kpop group member te hi an lar dana in chen vek lova idol chen khat te chu an lan dan wangte at deals le acting wangte in group member zing lar big an om thina chungte awang chuan idol te hi anin thik thina ngem ti zo na aron siam pha a idol te hian an ma ni mimal solo project atanga an sum mu chhuat te chu an ma ni chan tur ang veka kan ngai nge in karing ma se chu tiang ngot alo ni reng lo company zong hian an mimal solo atanga an sum mu te chu an nei an rem ti vek lova SM Entertainment hi chuan an phala JYP le Kpop Entertainment te ro chuan idol te sum hai lu chu zat le zatin member tin te nen anin sem thina ma se tuna chuan JYP chuan an dan siam chu an thlak to a companies te hian sum anin sem dan hi an thlak danglam ve de renga group member zinga pakhat hlo san bik chuan an hlo bak extra an lak lu chu idol te nan nei an phal sak thina ni group member zinga lar zwal bik te hian member dang te ne na hlo anin sem thin hi engtin nge an ngai a then chu an hlo tam tak group member an mani ai hlo tling ve lem lo te ne na in sem angai thin wanga lung oi lo te pon oma hemi wang hian member zinga in mu thiam lo le in biak du lo te a thlen pha thina ma se idol zong in hetiang ril ru an phukher lova then khat chuan an group member te an chan pui thei wangin an loma mishing kanin an lo ang bokin ril ru po a in ang vek thei lo tlatatin ni K-pop idols ten an hlo anin sem dan hi tha itm enge ingai dan